25 December a ni a, hei lungleng chuan Presbyterian Kohhranin Christmas ni khan hlim takin biakin pui lamah an hmang a, tichuan vawiinah ni 26 ah hianin ruai chhehna hun atan kan hmang a chuan kan ruai chhehna tur hi bawng leh vawk leh ar sangha leh thil chi hrang hrang chung ei theih loh tan chuanin vegetarian tan thlai lam tih pek kan siam bawk a chutiang chuan vawi ni 26 ah hian Christmas hlim takin kan kohhranin ruai chheh kan tum a ni. Hei bawng hi ah Mizoram lamah hianin a tlawm em em mai a, chuvang chuanin December thla tir khan ah khiti lamah Saikhum phai lam hi kan la a, tichuan bawng pali lai kan han la a, chu chu ah pahnih te hi chu kan la kan tir dawn a, pakhat hi Christmas ah kan kal a. pakhat thlarah kan kan bawk dawn a. Tichuan vawk hi tual chhungah kan inhmuh thei lo va, khual khua lamah tualpui lama mi kan han nei a, inchi 45 leh inchi 44 pahnih kan kal bawk a. Vawk leh bawng kan han tih hianin ar lam hi a kal vak lo vangin ar erawh chu kg 25 vel tunah hian kan siam bawk a. Tin, sangha hi eng emaw zat kan siam bawk a, chutiang chuanin Kohhran puiin ruai kan buatsaih a. Hemi bakah hian menu chi hrang hrang, item chi hrang hrang kan han buat hman a, bawng, ti leh hmarchapui te kan han bawl a. Tin, vawk vun a hlangin kan bawl dawn bawk a. Tin, bawl thim thim alu bawl kan tia hemi alu leh a ke te a sa eng emaw deuh ho hi kan bawl thin a chu chu kan han siam bawk ang a tin bai pangngai kan han siam bawk a tin chung zawng zawng ei thei lo tan chuanin eng emaw thai hnah hring te kan han siam bawk ang tih hianin chutiang ang chuanin Lunglei World Presbyterian Kohhran chuan ruai kan buatsaih a ni. Kumin hei kum 25 Lungleng Kohhran leh bial chhungah Krismas vawikhat hman lai nia ka hman tawpna tur pawh a nih hmel a, hei Kohhran ho te kan hlimin inkhawm te pawh a nuam khawp mai a, hlimin chawhma Lai Lungleng huan Kohhranah hmangin chawhnu North Lunglengah leh Zanah Saptlangah Kohhran hote kan hlim tlang a. Tin, Kohhran hote Krismas inbuatsaihna a tha a, hei inkhawm pawh kan tha a, Pathian fak te a nuam a, tin lenkhawm thleng pawhin Pathian khawngaih kan chang a, a ropui hle a ni. A bik takin hei vawiin lamah i Krismas ruai te kan hreh dawn a, Kohhran hoten hlimlak leh lawm taka Pathian fak chungin ruai ṭheh turin ka inbuatsaih mek a, ropui hle a ti a, Kohhran mite inpekna leh a fatu lam te a ṭul ang ang a, mahni hna leh ṭul thawhna kawngah te ṭhahnem ngai taka inpekna te Pathianin mal a sawm a, chumi malsawmna chu vawiinah pawh kan chang hle niin kan hria a, Kohhran mipuite chungah pawh lawmthu kan sawi duh a ni. Lawm e. Krismas lunglengmuan Kohhran te kan inbuatsaihna a tha hlein kan hria a, Kohhrana programme chi hrang hrang ruahman te chanvo neitu ten tha takin kumin 2025 Krismas Kohhran hote kan hmanna turah hian an inbuatsaihna a ropui kan ti a, zaipawl pawh kan fellowship te Kohhran zaipawl mai bakah Kohhran pavalai te Tin, Kohhran hmeichhia zaipawl te pawh inkhawm apiangin zaipawl te kan han ruat a, chung pawh chu tha takin an rawn ti hlawhtling thei a, chu mai ni lovin a tantu dinhmun te kan kum upa zawk te kan senior te kuminah hian kan han hmang a ni a, chungte pawh chuan An taksa chak lo chung chungin theih tawp chuahin an rawn hmang hlawm a, an inbuatsaihna te an lawmpui awm hlein Kohhran ho chuan kan hria a. Tin, thlarau lam nun boruakah pawh hian Kohhran ho te kan inbuatsaih nasa khawp mai a, inkhawm boruak pawh a nuam a, zaikhawm boruak pawh a nuam a, Pathian fakin kan lam mup mup mai a ni. Hei Lunglewan Kohhran hi bik takin lam tual te pawh hi kan dah zau va, a chan chu lam mi Kohhran kan nih vang hianin lam tual te pawh hi kan leng lo chang a tam a. Hemi a sir tawn ve ve mi thutthleng te pawh hi engemaw chang chuan kan han chawi sawn deuh bawrh bawrh chang te pawh kan nei a ni. Chutiang chuan Pathian thlarau hian Lunglewan Kohhran hi min awmpuiin min chen chilh khawp mai a, kan lawm hle a Pathian chungah a hnathawh ropui tak Kohhran hote hnena a rawn puang chhuak thin hi Kohhran ho pawn kan hlawk tlak kan hlawk Phah hle a, kan lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, kawng hrang hranga Krismas vuak velah hianin kan fellowship te an mawhphurhna chi hrang hrang te kan han siam a, chungte pawh chu tha takin an mawhphurhna te an ti hlawhtling thei a. Kumin 2025 Krismas leh kum thar 2026 kan in buatsaihna kan hman turah hianin Kohhran hote kan tang tlang hle a ni. Tin, kan ruai lampang buatsaihtute pawh theih tawp an chhuah a, chutiang chuan mawhphurhna hrang hrang neitute an inpekna ropui a. Tin, kan thusawitu kan upate pawh theih tawpin an inbuatsaih a, an sermon a ngaihthlak a nuam hle hlawm mai a. Hei Kohhran ho pawn kan hlawkpui hle. Eh, chachani hei hi aw upa lo nuam zava hei hi kum thara kan secretary kohhran secretary tur ania tin ruaiah hianin chairman ani bawk a. Tichuan ani ho hian an buai kum tin a, emaw kohhran in ruai theh hlek kan neih chuan a tel lo hi chuan rem a ruat theih meuh lo a ni. Hei kumin pawh Christmas ruai tur kan bawng ei tur bawng sa ei tur eh khang kha khi Burma ramah ram buai a buaiin an han kai a ni a hovin lawmawm tak meuh meuh a ni hei tunah pawh chawṭani eng emaw menu hi tam thei khawp a a ngaihtuah chhuak nasa thin khawp a menu hi kan ei seng meuh lo thin a kan ban kim hlei thei lo zawk a ni chutiang chuanin Christmas ah te. leh ruai theh ah karah te pawh kan neih reng rengin chutiang chuanin ruai hi chu a kut a awm tawp mai a ni bazar thlengin buai takin chutiang chuanin hei vawiin lamah te pawh hun a hmang a ni chungah a lawmawm khawp mai mama te pu rohlua te ho te ni pawh sangkha lam. Aw hmarchapui a ni e lawmawm hle mai tui dawn department tin an awm a an inkhung thlang hrang thliah mai a an khawi a hrang vek a chuvang chuanin kan buai tur hi a tui dawn a ni. Heng ho hi chuan tho hma a dar li a tho khan nia an hah tawh a nih hi hei khum khum te te ho Remruata te Pu Ava te leh Pu Rova te kha in ziah zawh vek dawn mi Nengzang in a vai nengzang in ziah a kawm nengzang in ziah tawh. Awm sawmriat. Nangin engzah nge ziah? Engzah nge ziah nangin? Sawmriat, sawmriat in ziat dawn a. Sawmli ziat tawng em? A zat ve. Ani va rem nang. Eh, ani chuanin insem ta ula sawmruk chu tling tawng a. Khawiin sawmriat nen chuan 20 eh 20 ziat a ni Vanlalruati te Ramdini a chawni te ho hi an tangkai thin a an ni hi. Tihian ruaitheh nikhua chuanin chhukna lamah hian tap chawt mai thin a, zanah a rem ngai te rawn lam leh vak mai dawn a ni. Tupui te ho te. Nge ni den a? I va deng hnem awm ve a. Piai zinga te chu in deng ngei ang a kha. Thawmhnaw a ko pui a pawh hei a tu ve a ni zan pawh a zai khawm a bei rei khawp mai a a tawp kha i thlek em eng nge zai boruak vel kha i hmuh dan ban an rawt hma maw Ni maw? Enge chhung lam chhung lam tuina nge thutna fuh vang aw thil ni thei ve ve a ni a. Chhungril lam chhungril lam takna nge thutna fuh vang aw tak tak a na. I tui khawp in ka hria zan ka rawn mit sir deuh thin che a. Aw eh lawmawm hle mai hei mipui ho mipui chawhmeh tur a nia a hau tak tham dawn a ruai thehna chuan buai khawp mai Christmas 25 sanghnih leh aw vawiin hi 26. Christmas ruai theh ni a ni. Nula Vanlalpari hi an la ve hrim hrim a ni phei hi chu a serh zinga mei ang an tih ang khan kan upa ten he in fit pawh ngai a chhan chu a ni tel lo hi chuan ruai hi a puitlin thei meuh lo va Synod in thil ti hlek sela. Nula Vanlalpari tel lo hi chuanin an ti hlei thei tawh meuh lo a, rawngbâwl turin a nih hi. Thla khat te an thang vang vang a, kar hnih kar thum tih bawr vel te nih chuanin ei rawngbâwlin buai thei em em thin a ni. Upa Mawia a lal khawp mai hei ama ei bik tur a hranin kan chhung. E, hei hi Upa Mawia ei tur maw? Aw. Ni maw? Kha kha artui kha tu ei tur vel bik an awm ve. Sa ei lo ho. Ah. An tam. Kan ri dawn tomato. Ani le sa ei lo hi engzang nge awm anga i hriat deuh a. Mi sawm vel ania in report danah chuan sa ei lo. Oh. Sawm vel chu maw? Sabzi nen. Sabzi thil zawng zawng te nen khan kan an ei tui viau ang sa ei lo i. Enge kha kha hming? Thick cream ania. Thick cream. Enge ni ber a? An siamna vel ang kha ni ta maw? Mahse englo nen green peas te nen hei hi kan kan pawlh ang. Alu green peas chi tlum leh parbawr nen. Aw e chu tui ngawt ang a ei ve mai la. Sa ei lovin ei ve mai la Liani Sanghnih 13 khan nula rin Liani ho hian Mission Vengthlang ah Presbytery KTP meet ah kan zai tawh a ni. Member 95 kan zu zai a ni Mission Vengthlang ah. Pui tak a ni kha mi tum kha chu. E thil hi Kan theihnghilh mai mai lo. Nula rinlian te ho kha an thawh hlawk khawp ka tum kha chuan.